Raldo turin in buat sairo bung som pasarina Chhanchhuahna Christian kaushan housing a hian ramhuai man Chhanchhuahna chungchang hian in hialna ati tamhle mai he thila hian thiam le shebi kein ti haulova lalpan kumsari chung thil min zirtir te han soi chhuah katum mai zo kani atop kho ka chuan nangma ngei khan bible atanga zongin lalpan akai shwaina che dil chin ro lalpan mi te shwaidan hi mi mal ang chevin ani a mi pahni chuanin ang thlap lo angin lalpan mi te chunga na athodam po ashang fo chin kale khabu masa saltang te chhuah zalen tuina local ti aka soito angin eleinin Chhanchhuahna achana changa kumkhat le achan vea khan damdoi lama ka zirna chu ka zo ve ta in setana pola eleni anlak lu na hmuna changa mel somru vela hla a inen tirna ka hong ve ta kha ani a helai hmun hi setana chhuah san du tu ten kan na thokal tlanga minbiak po theina hmun turani awangin lalpa thupek zoma thlang kani mamo tu te champui turin kan om hnai ti chu setana lerama chuan adar thuaya kumthum chung lekin setana betu ru tak tak mi sangkhat don lai chan soin an om man reng mai thil tam tak ka tonga heta ka ton sha tele California kan om thlenga ka thil ton te kan shilve cheu ka du ani eleini ko chunga ram hwai te ne na kanim be na haw tak tak achang khan thil tam tak ka zira lalpan khami hun chung khan thil danglam tak tak kan ton aphal ani helai bung hilal pa oshate meitele finna bulte nunga kada kher ani hi khang bung ma sajok te manga nangma ilole inching fel lawani chuan midang te nena ramhwai no chhuahna a thokho turin ilatling lauti na ni imi mal nun lelal pa nena inin lai chinna ingai poimo ma sapot turani chuti rwalin ring tu tin te hian an ma nia ramhwai emo ramhwai na tho chu an ching fel thedan ching fel ngei tur po ani hei hi mani in Chhanchhuahna ti in kada ve ngot mai ani mani in Chhanchhuah marka bung som paruk chang som pasari tin heng chin chiana te hian ring tu te chu azui zelang ka mingin ramhwai te an hnot chhuak anga korin thon ni bung sari chang khat chuti chuan du takte u chung thu tiam chu kan nei awangin ti sa le Thlarau bol hlona zong zong I intifai ang u pathian chi dek chunga thiang hlimna ti fam kimin heng chang te hian thil pahnia tar langa ama sazoka chuan ramhwai te no chhuak tura thil poimo bulpui chu iswa Krista ring tu dik tak ni hi ani phot mai ama ero chu thu zom tu ni silovin ring tu ani theilo ti ero chu theihil su Johanna bung som pali chang som panga changa som ni pakhata khane inziaka nangnin mi hmangai chuang ka thupek te chu in zomang ti tin chhar zom zelila tupo ka thupek te neya zom chu mi hmangai tu ani tupo mi hmangai chu ka pa in a hmangayang keipo in ani chu ka hmangai anga anhe na kein larang ati a tin mathaya bung sari chang som ni pakhat lalpa mitina zong chu wanrama an lut lawanga kapa wanami du zong ti tu ero chu an lutang thuoi na aya man tur thil dang a omlo I swaringin arong bola in ngai mala bible a thupek te izom si lo chuan mani in bum mai ini thu zom tu ini lo chuan ring tu ini lo apani na chuan thiang hlim lo na zong achangin mani kanin ti thiang hlim tur ani ramhwai soifia na chabera ka ngai chu bol hlo ti hi ani kei mania ramhwai te no chuak tura I swan athil ti theina le thune na min pek man chung changa mo kan phur cheu luka bung som chang som pakwale chang som ni ilo enila ngai te u rule te khomwal kai kwang te ra theina thu ka pe chewa engma in atina top lawang cheu nima sela ramhwai te in thu in anoma wangin lom su wana in mingzia kani awangin lom zok ro u iswan setana le ramhwai ho chunga thune na le thil ti theina min pe a ma se ramhwai te laka chu thune na le thil ti theina kan man le man lo chu kan thu ani jacob bungli chang saria chuan chuti chuan pathian thu thuinom ro u ama ero chu dia bola do dal ro u ti chuan atlam bo sanang cheu ti in alo zia ka vanduai thak takin he bible chang chanve hnung lam chau khi soi chhuah ani fo mai a chanve malam poimo zia khi kan soi fia zolo lalpa ne na induluta athupek te kan zom lawani nga chuan ramhwai te chunga thunei na kan be sei theilowang
Chhanchhuahna chungchanga hian mitlem te chau anin rol dua chungzinga engemosa chu zirtirna maktak tak le anti swalna awanga shwai koi an lani le ngal lalpa chau lo chu puitu tu ma nei lo na hmuna mitam tak chu anom chen chu thu nei na le thil ti theina chu Iswa Krista minga la in nangma aram hwai chu in hno chhuak thei ti hi shethiam turin ka du che ni Jacob bungli changria ye lo thlir le ila pathian hai ro ti chuan anin an hnayang cheu miswal te u in kut te silfai ro ril rubul bal nei lo te u in thinlung ti thiang hlim ro ti in inun kha en fiala hun kal to a engkong khar te nge ilo hon to chung swal kong khar te chu kharin chu ta changa nangma aram hwai ron lut te chu nangma chhuah san tur chein thu I pe to nga yem chu tiang taka ila tilawani chuan iti nge ya chakhopang entirna pakhat hanshil chela kumkhat emo chau kalta kha nu pakhat jenin le kha miron thon nol maya pasal nein fa pani kumni mi le kumli mi aneya annu pa in Christian anni an pani chuang Christian chungkwa changa selian anni in anno pantet line Iswa Krista solal le chandam tuwa ampom ve ve a ma se anin hwa lain pathian thupek an zom lova in ngaina swala tluin jeini chu arai ta ani an chungte ve ve le an mani po kaushan lian takatel an ni awangin in nei si lova naw pai ming chiat na chu ma chan zodonin anin ngai lova chu wangin an chung ko ni in ron nuwa akong om chun chu naw ti tla kani ta chu tiang chuan an ti tange ya ti chuan thainge mozat nuwa anin nei ta ani ani ne chu chat na rap thla khe ningot no panuna impolna hlim om an thleng phangai lo reng renga jeini chu mani in thiam lo nei na khata chu a in thiam lo na ti re na ani be sein fa po pahni ane nge nge a an fa te wang chuan na po thok lovin ina a om china hun olte a han nei tam deuh phei chuan an nu pa hlim lo tak wang chuan a hlim lo tol tol maya zoi zoi in MTV a en shat chana mi pat mei chat na le rock music milarte swang to na Khawvel lama chuan a cheng tol tola thil chu a chetol tol ani ber mai an fa te nung chang po chu boy pui tham tak meu ani ta heti hun lai vel hian le kha min ron thon ta a saltang te chhwa zalian turin a local ti kha lo chhiar ve in nau ti tla ka wang le in nei ma a mi pat mei chiat na an man awangin swaltan kong an hong ti a sheta a chanpui tu turin an kaushan upa emo member te po an som ngam lo a chan chu heti lai hian kaushan mitam takin do thu thedar an war tla tawangin ambul hnaya an mani chanpui thei om mi tu ma an shetlat lo ka channa chuan naw an ti tlak awang khan ramhwai na lu chil theina tura an pahnia kong a in hon thu ka zia kani a om zedik taka chuan naw ti tlak hi setana mani in pathian hne na mishinga in thoina ang ani Jona po chuan jeini tluk thovin mo phur ve ani chu swalna wang chuan an pahnia ko chunga ramhwai cholu ta jeini chuan a hlim lo laia MTV le rock music a lawin nam hnoi awang khan ramhwai dangte tan a lawin hon bel boka an fa te chuan an nu le pa te chang ramhwai chu ro chunin an nung changpoina lo chhiat pha ta ni an pahnia lalpa ma ching chia an swal te awanga ngai dam dil phot turin ka shila chumi hnuwa chung an swal na te awanga an ma nia ramhwai om te chu Iswa Krista minga chhuak tura thu pe turin ka shil boka jona chu chung ko ho tu ni awangin na in then thiang hlim masak angaya chumi hnuwa anu pui chuan ama ramhwai ten an chhuat san theina tura thu a pek ve theina an jona na lo chan puyang jeini po in MTV le rock music a in nam hnoina zong zong chu a chu chat ve kanga anin chunga changin rock music thilte an pai chhuak vek bok tur ani chumi hnuwa an fa te chu shiak noin ramhwai te chu Iswa Krista minga chhuak torin thu an pe tur ani a tin an swal in tha chhonne te chu chut cha ania an fa te aramhwai che theina bul te chu dai dang tlat turin lalpa hne na an dil sak anga yani jeini chuan lekha minron thon le a atira chuan chutiaram hwai ho han ma chon chu an hlau ang reng hle maya ma se pathian thu zomin an ti ta thowa chuta chang chuan ni tin Bible chiarin an jong chai dun ta zia an ma ni le an fa te danglam na chu na sata kani ma se jeini chuan nu pa in ponalama chuan har satna ala nei thowa ama ero chu thlathum chung taima takalalpa abel tlat chuan anuna tlen fai ngai tam tak chu Thlarau thiang hlimina shat bel tir zela chutia pathian hne na induluta athua oina awang chuan ti damna fam kim changin annu panun po hlim le pa ngai thlap alo ni le ta ani
lalpa hi thil phal mema ama kan zona athu kan zom phot chuan kan nuna damna le ti thiang hlimna na satak aron thlen ngeyang bung som paria khan ramhuai ti buai nau pangte ma chondan tur ka soito a khatiang thau khan annu le pate achanga ramhuai ro chung nau pangte po ma chon tur ani hele khabu longai thatu te annun tlen fai ngai ani shetu nu le pa chuan an fa te po tlen fai an ngai ti le swalanin ro chun na kong khar po khar angai ti hi thenghil lo tur ani ring tu cha irin zong tak nang ma ramhuai in ho chwa do na chong chai ni na lo pui tur che anom chuan a thatle chumi arem lawani ro chuan rin na inding topla lalpan apuyang che ramhuai te chuan reitak an lo chenchil to che ani chuan olsam takin an chhuak mai lowang swal sim lo ila nei ani phei chuan an chhuak mi alowang indo na hau tak me mani thei ma se beidong su beifan ro inun an lo ti shom chin to ang che khan an ni poi ti shom ve theita iril ru an sha theilo wangina ri ni chong chhuak chin tur ani inun chu pathian thuwa che apil ro ari in bible charla bible chang te wongin I theidan danin lalpa fakna hla sa chinang che mi chen khat chuan thuwa bible an char theilo lai po in te pa bible charna cassette te an ngai thla china a chahle in ka sha tape chu zan khwa play a chakhop mai ramhuai chu dodal tlata chhuak tura thupek a chaboka inun le in chung thian fai ro swalti I ban san turani ti swal theidin huna chuani reng ma se swali ti chin zong zong chu isim turani I zo chuan Thlarau thiang hlimin I swal na te a shat ti rang che ui re ching ni tala inin nei phot emo inin kar I chut cha phot emo lo chuan nang ma aram huai te chu no chwa thei be se su ring tu chai in ngai ui re ching si hemi chungchang bible in a soite ngai tha lui tlat an swal na thiamin zantir an tam zia hi amma kani nang ma chu in bum the ani mai the ma se lalpa le ramhuai te chu I bum hau lawang I swal te chu mi te laka chuan I thup thei po ani ma na ma se lalpa laka emo setana le ramhuai te laka chuan I thup thei lo reng ti hi she rengang che lalpa ne na ngai dam idil to ani chuan ramhuai te chu chhuak turin thu pela chu swal lu na kong khar chu chatwa na khar turin iswa krista dil ro iswal na nga ya itlulut le ani ro chuan ramhuai chu an lo le ngi ngei don ti chiang la an ma ni aya chak pasari dang nen an lo le tang ramhuai te chu an hming shiat fek kher angai lo ramhuai pakhat ringot po hian hming chi shang zatam tak anei thei setana hian alaram chunga hian ramhuai anga ema an hming zia chhuwa chu angai na omlo lalpan a sheveka an chuak tu po ama ve kani keini nilovin ramhuai te chu anom na bia langzel a tirbera an lu theina kong khar in hongmila soifia mai hi a chazokin ka shia entirna hanspeta ila Jeni naw ti tla chuan heti hian a soya nangni ramhuai naw ka ti tlak awanga lo lut te u kha ka swal na kha ka pa wanami hne na ka puanga iswa krista kalal pa thi sen hlutaka wangin angai damna ka chang to a tuna chuan chatwa na ta na len bo anita chuwangin keima omreng theina in nei to lo tuna hian iswa krista kalal pa mingin min chwasan ngal turin thu ka pe cheu ti im Jenny chuan naw ati tlak awanga amaron chenchil tu ramhuai ho ming kha sia dangai lo lalpan na sia Jenny ti tur chu chhuak tura thupe kha ani mai abak chu lalpan ati vek mai ani ramhuai ho hi pakhate te a no chwa po a chu kher lo bok entirnan ramhuai noya po kha chui shwai sangli lai po anei mai thei chungte chu amalte te a no chwai tum chwani hlotling hau lawang lali swan tum khata azafain a no chhuak me ni ti bible kan mu ati dan hi kan enton mai tur ani ang Chhanchhuahna a inkom na mi aramhuai pai no chhuak tura I champui do ni chuan pathian ne na anin kar thu shema support chinang che he hi zo na poimo ber ani iswa krista in hlan na tak nei lawani chuan an ko chunga ramhuai in ho chwa sak khan thil chai ti sak ani haulo an mani aya chak adang pasari nen an ron lu le do na wangim tin swal khoi reng ani chuan ramhuai ten chenchel theina chan an la nei ti na ani awangin il hotling lawang mathaya bung som pani chang som ni pariat le ni kwa
ama ero chu ke pathian Thlarau awanga ramhuai te hnot chuak thin kani chuan pathian ram in hne na lo thleng to ani ang chuti ani si lo chuan mi in mi chak chu a phuar ma sak set lo chuan engtin nge mi chak in a lutin asum alak sak theyang chu mi hnuwa ero chuan a in chu aram sak mayang tin mathaya bung som pahni chang somli pathuma changa somli panga tin ramhuai bollo chu mi ko chunga ta chhoi in cholna zongin tui omlo na muna te wa ka a mu chin si lova tin ka chhuana ina khan ka kirle mayanga ti a tin awa thlen chuanin ruaka phia faya cheimoin a hmu'a chu vele awakala ama ai swal zok ramhuai dang pasari aron shwaya chuta chuan an luta an omreng china chu mishinga omzen hunhung chu ama sa ain alo chhalo zok chin ani heng Bible changa chang hian ramhuai chu hno chhu ani hian ama aya chak pasari dang ron shwain ron lu le an tum chin ti kan hu in chu phia fai ani a mi chak Thlaraute thiang hlimin a ven si lo chuan ramhuai chu alo lut le thei ani Bible chang masa zoka khan ramhuai te chuan ina lut le tur chuan mi chak kha an he phot angai ti kan hu a Christian ni lo emo Christian swal zak ze reng hnen a changa ramhuai kan hno chwa chuan chung ramhuai te chuan ron lu le turin zalen na an nei tlat Chhanchhuahna na thok tu chuan Chhanchhuah tura khalel pa adin na sha chen sak chu amo phurna ani bungkwana Chris chanchina changkhan ring lo tu ramhuai pai hno chhuahna athil thleng chu tarlan ani to kha chu baka mi swalti ban san lo ramhuai ta na mun la kian reng ko chunga changa ramhuai hno chwa tum chu hun khoral na mai ani swalti ban san si lo chuan ramhuai lo lut le tur ado zo chuang lawang chu wangin swal sim a chul zia an she thiam ngei ti po chiang ma support ro ma se din mun chen khat mong ko hur te chu an swal an sim na tura champui dan chu ramhuai hno chwa sak ani phot hurna Thlarau swal te hi an sak em awangin chu Thlarau swal in a chenchil reng chuan chung thlem na chu an do zo lawang engpo ni se ramhuai te chu hno chhuah ani huna po beilana sa tak ma chhon tur ala nei tho eng chhuan lamma siam the ani lo nge taka din tur ani ringot swal lu na kongkhar zon Chhanchhuah tur mi kan komlaya poimo deuh chu ramhuai ho lu chan dan shat hi ani in chira sim du tak chuan aswal na te je patum lawang ma se tam tak chuan an thup thowa abikin doilama lawin nam hnoi to te chuan eng tiang che thu ka local to nge an ni an soivek du lo fo mai film khurang che eng thil nge an lo ti to isha thiam lo chuan ramhuai zong hno chhuah chu a har sevia wang chu ti ani chuan ramhuai chambang te chuan adang lo lu le na turing kong an lo hon le mai do na ni hetiang hi atu ate tampo abedon thakin alungai thak du hle ramhuai ho lo lu na kongkhar mo chwa hi a har sa du khop mai achang chuan an ma ni ngei poin an shat lo le be se lo deuh achangin ani chin lidei chanchin hi entirnan han soita ila lidia I kumsom rupel to chuan ramhuai apai ngei nia in sha in min ron pana ano pante ta to Christian ni in a hun zong po lelpa rongbol nan amang china kanin ton ma kumsari malam zong chuan Bible chale chongcha hi anwam ti zong tak ani chen Bible char chu a har sat tola ni kuma chang phei kha chuan a chhar thei to lo top mai hi alo ni a hei hi ramhuai zar buai chin chhiana langsar tak ani engtiang che a har sange ani ka han zota Bible kan kewa piang hian thil eng virkwa hi ka mu china pathian thu chu han en chian ka tum vele chung eng te chuan min hlia ta ka mu thei ta chin lovani lekha budang te chu har samya lovin ka chhar thei tho loya eng ron siam tu ramhuai te chu iswa krista minga phuar chunga chhuak turin ka haw fowa ma che ka hlotling ngai haulo hemi wang hian chong hei poin ka chong trai china ma se omzia theilo azwal zok ma ani ber mai ati a atlang pui thu in mi in iswa mingaram huai te hawa chhuak tur thu apek fo po zia theilo chuan anuna ram huai na chenchil theina chan chu enge mo ti na ani du hengte li dei chu ka shila anuna ram huai an tomtla chan chu kan dap kwal dun ta ani dakar khadon lai zo na te kanin zo ngya nu chuan kan be dong dun ta deva pathian hne na fina dilin ka chongchai ta ka han chongchai zo chu Thlarau thiang him chuan li dein enga mu chin kha ataka mu to chin ang ani le ni lo zo turin miron sha tir ta oni enga tinge UFO nen ani nang chia ati tammaya eng UFO mo
kumsari kalta khan East Coast lama ka khosa china chulai chu UFO an hu fo na mun ani chung thil chuan min hi ema wang chuan hu ve ka chak thu pok soi fo china zan kha chu motora in lampana ka tlan lain bu hun chunga chuan engkong mak tak mai ka muta a kong pui lampana aron hai zel ma chuan enga vak ma ka ngai shan lova chuta tho theina ani lo ti ka sha rwalin ka thil la mu ngai mi alawani ti ka shenghal boka le changa fit som nga vela thok angina langa abia lania a eng virkwal pep pep te chu a virkwal reng boka chuti lai chuan heng lai vela an mu chin UFO an soi dan ne na in ang chati ka she chuak ta a kong pui ron hai ze lai chuang ka kar chu ka ti ding ta mu nom takani kar dang te po chu an ding veka chuti lai tak chuan Thlaraute thiang hlimin min ron beta tlat mai ding su itchiat pha ang ti in ma se chu o chu ka zom lau ka thil mu chuan mi hi be mani ti chuan ka ding ta thova kan din se chuan lelpa thu ka zom lau ti ka she chuak vara ka kar chu ti nun le nga ka han tuma kan tlan sak chan don se chuang ka tlan na kong pui chung zon se chuan UFO chu ka tlan chak dan mil chen akal ve ta a chak zo ka tlan tuma tlan sakna accelerator ka han lo che chuan ka motor chu a thi ti tia anung le thul ka tlan chak thei da reng lo maya chu ta a thak tak mai ka Thlaraute chuan tu tinge in ni a heta enge in ti in ka zota miron chang mai chu makati kher mai UFO chuan ril rubia khlatna mangin telepathy mangin ka Thlarawa minron biani in ka ngaya Khawvel danga changa local anni thole kanun dan phung ron en tura local anni thoin min changa kanin bezui nwala atopa chuan leya I swa kambia ka arong kam bol anga an Khawvela I swa che bai an buk vele velo ka zota a in kil toi deuh chung chuan arong kam bol tur chu du kan thlang theya ti in min changa ma se engtin nge du than theina in neya I swai pathian ni si a lele van le nang ma ni po hi asyam in ni si a katia chutia kati chuan min chang to lovin van lama an thlok chawa an bau tang hala khami chumba khawvel khat chu ka mulia ma se miron biak le che chuan I swa minga kal bau turin thu ka pe a ti chuan an bau tang hala chu ngei chu swal lu na khong khar chu ani milem besa khwate le new age zeitir na te UFO chungchang an ngai poi mo em ma wang po hian ramhwai lam thil ani hi ka lo ring chimshim to china he hi nem nge na lom om ani lidei poina tira chuan a shelo ma se chung Thlaraute chu I swa chungchang mangina fia na ampal tlang zau talo ani lidein pathian thu azom lo na chu ading lui kha ani phota pani na chuan chung hote ne na anin bia chu ani le ani chumira chu ramhwai zar buai ani tamai ti chuan chong chain pathian hena ngai damadila chu gong khara changa lo lu ramhwai te chu chhuak turin thu ape ngala Thlaraute thiang hlim kal tlang chau lo chuan Thlaraute Khawvel ne na thlun zom thei ani to lo na turin lalpa ne na anun na le Thlaraute dai dan sak turin adil ngal bok hebrai bungli chang som pani be chanin chumi nu maya chuan Bible chu lakang turin ka han shila har sana telova achhiar le theita chu ahlim kher mai Chhanchhuahna mitam takhian ramhwai nan ma ni alu chil chandan an shelo fo ishat hunai ro chuan no chhuan ol sam so chen chu ba ka chu mi swalna enge mo thu pha choya a chin fel chul I hai chwa sak fo theidon ani che chang lova om ngot thil poi mo zir changai tak mai pakhat le chu mi in engang chein nge che chang lova nun alo man chin ti hi doilama in nam noite abikin nguina le in ti hlum du na in a hne mi te hi an thatchia in an ngai to na po an mang pe vak chin lau nguina thlen tu liam ber chu ri ru thatchia hi ani doilama in mang te hian ril ru bunrua ka ti chuan an ril ru le taksa chu ramhwai thunu na hnuaia pek lu an ching hle hlotling taka heng mi te Chhanchhuak tur chuan an ngai to na thunun thei tura uluk taka zirtir phota ramhwai lut le tur po lo dang thei khopa zirtir an ngai ril ru thatchat na hi ramhwai hno chhuwa na hnuwa an ron lut le tur dan konga har sana thlen tu ani chiang khop engtiang che nge ramhwai na ma chu athunun ti she tura zo hi achangkai hle in ka sha hun alo liam zela lalpal min mu fia tir chu ramhwai laka Chhanchhuahna tu po aril ru athunun thei po le azalen na angheting mai donani ti hi ani michan khachuan anril ru mang pe lovin na tho tir vak che an du fo china hei hi Chhanchhuahna na thok tu tan a ha thak mai ba ka a Chhanchhuah khan a maram hwai ron lu le tur adan theilo pha fo chin ril ru thatchiat na enkol dan chungchang kimzok kalaron tar langang mishing Thlarau thunun na
mishing Thlarau thunun chungchang hian ngai tha a hlo du hle a har satna ka to fo chin na po ani he bung tirlama Bible chang tarlan Korinthon hi bung sari chang khata khan kan Thlarau ti thiang him tura shatir kan ni a mi in engang chia nge a Thlarau a thunun theya emo mi dangin engang chia nge a Thlarau a thunun sak thei ti sha chian hi a changkai hle boka bungsom paruka entina kan tarlan khan helai hi chu amil mai ome zirtirna ramhwai no chwareng renga hian inkom na lo ne masakhya poimo ka ti hle mai hei po hi ti tak zeta zirtirna hun ni sela I Chhanchhuah tura chu ramhwai de chunga thunei na mandani zirtir lo chuan an lo lut le tura dang theilawang an rom be dan te ishil shiat angayang ramhwai kan hno chhuah tak tak mai hian inkom na voi khatal emo aya tampo ka nei pui deuh zia chen ramhwai hno chhuah to hnu a an ron lut le tluka thil beidon thakhi a om lo hial ome a to pera chuan lalpa hne na I Chhanchhuah tura te chungchang zo poimo zia hi ka soi war tok thiam lo hial ani kan captain iswa thupek tel lova indona kan ma chona ni reng reng chuan boina kan chau chhuak ani ringot zokang Chhanchhuahna lalpa hian ti dam pa ngai emo pui thuna thile mo mangin na a thok kher lo mitin hi midang lam kan ni a chutiang che chuan lalpan mitin a enani ramhwai hno chhuah dam pu a inang lowang inang chup chup sela zong lalpa a ayin ti dana kanin nga thwai mayang Chhanchhuahna ka tel tampau le a thlir tu mai nia ingai na ka nei lian tol tol chin chha hlo mai kani ramhwai ho ma chon tu chulal pa le thil ti theina ani zok keima mai chuan ti thei engma ka nei lo lalpan min shil ang zelin ka ti thei chau ani Chhanchhuahna bunga chang som pakwa tin iswan an hena ti tak me vin ka shila cheu fapa in ma nin engma ti theilo pa thil ti a hmu chau lo chuan thil ati anga piang chu fapa po in ati ve chin Chhanchhuahna bunga chang som pakwa iswan kan enton tur min hnut chia wana kan pa in ti tura thum in pek chau kan ti chin iswa ming le athu nei na le thil ti theina hi pa in min shil ang chau lo chuan kan du angotin kan mang theilo he hi kan theng hil pal hlo ani chuan thil kan ti swal nge yang entirna han soita ila kumhni ve liam ta khan Chhanchen khaten meiche pakhat hunrei tak doi thiam lo ni chin Chhanchhuahna tel ve turin eleni nen min soma lalpa rona kan chongchai hnu chuan kal tura thupe kan hmuta a kan vathenga inkom hona te kan neya kan chian chuan chongchai in hun kan manga ti chuan kalzel dan tura min han rona Thlarau thiang ni ma changa kai shwaina engma kala donri lo wangin ka shat mai lo thoin ka changa lalpan ti dan tur min ron shat ti ma chuan dar kar khatvel kan kak mana midang ten an ning man hle to mayama se lalpa shwaina lo chuan ati thei ringot box se lo anua ka sha chwa tak chu kha hun kha lalpa min fe na hun alo ni ti hi ani midang te chuan keima nia changa kai shwaina ambe se sia wangin lalpa nga ka chhut ngot mai chu har sa ang reng tak ani ma se athu kan oina awang chuan hlotling takaram hwai zong zong kan hno chwa theina tur cha bi chu Thlarau thiang limin min sha tir ta a hemi hi chum thum zet hno chwa sak an lo tum to china ma se an hlo cham chak engkonga po lalpa kan ngak chin tur ani chutiang ani awang chuan a che in ti dan tur ka shil theilo che a Bible in kai shwaina bulpui min ko hmu te hi ani de umai ima chon tur chu engang din mun po ni se Thlarau thiang him shwaina in khat ze lang che Chhanchhuahna mun hei hian ngai tha a hlo hle ama sabera chuan mun thiang hlima I beiti chiang la tunge I beiti she chiang bokang che indona hmuna sipai tu po in amalama mel ma anom chuan boina na satak atok don ti a she chin mi ko chunga changa ramhwai te in hno chwa don reng rengin ina emo biakina emo office a po ni se chu mun thiang hlim lalpa ta na hlan ani isha chen na hmuna chau shwayang che anina ikal ani chuan ramhwai in an chen chil mun ani le ni lo shenge ngeila chutianga an chen chil hmuna chuan I be mi tur ni lo mi chen khatin he hi an ngai tha awanga chhat na thleng ka hmu hnem hle mi ina ikal dol ani chuan an ran vulte ngai tha su pastor pakhat po
mi pakhat nen doi lama in hnam hnoi thin nu pakhat ina an kala chu nu chu doi thiam dang ne na in bein a chan chezo ka atanga atwar na sa hle mai kum som nga vela upa ni ina ombor chu na ati ema thok po a har sat pha hialani pastor le champa chuan man ho tha ka an sha da wangi na ina panchil mai chu an rem ti a in an va thlen chuan chu nu din mun chu amang an thak le ti an shenga la su taram white te an han hawa an ham phwar che chuan chu nu uite chuan an ni chu aron be ta chia mana takin ase tamai ani uite kha pindana changa hno chwa phot emo chin fel masak phot tur ani kha an lo theng hil wang ani doya in nam thoi te hian an ram bularam hwai an da de zia chin mi in chu mi chu ti na tumin emo ako chunga changa ram hwai hno chwa tum selaram hwai te chwat an chen che ran te chu an fui pora an be tir vak chin ram hwai hno chwa na reng reng chu thunun na khwa khir thei to pa hnuaya ne nge chin turani I thopui te po lel pa ne na anin lai chin dan she chiang bukang che hetiang huna hian Christian anga in chal setana polami ni silo an tel ve fo china chu chuan hlo chamna a thlen fo chin ring tu in Chhanchhuahna abe lai khan setana polami te le ram hwai ho khan hnung lama changin Chhanchhuahna lo dan tumin chan an lo khotla chin chu tiang ani chuan lung chhia thlak takin Chhanchhuahna na chu azui ral ta chin ani ti dan tlang lon ka soi to angin lel pa chuan mi mal tina malak dan tur a ko mu theya mi shang shanga Thlarau thiang hlim tha tho dan hi a shan china wangin lel pa a ti lau ti dan phung ringuta in nga na rem chang chu I mu kher lawang tun hnai loka Chhanchhuahna chung changa ka thil ton hantar lang ila Jenny se chu kumria chungcha ram hwai na lo ti buai to chin ano pante tlai mi pat mei chen thila to swal lo tok to a an tlei rol chwa chuan doilama in nam hnoya a pasal ngei point ku thla kira ti du da hle bok chin kanin hu ma kumria ta khan piang tharin iswa krista chu alal le chandam tu a lo pom to a chu ti lai chuan a pasalin a chwa san bok awangin a buai na chu top to mai tura angaya ma se a in chan don chau alo ni si lelpa apoma changche chuan ram hwai ho chuan an ti sheom chanta kumria chung za chu Chhanchhuahna a chan thei dan tur alo dap kwal to a Chhanchhuahna hna thok tu den voi tam tak be chin ma se engwaka an thei si lo awangin mani in thiam lo na satak anei pha a ram hwai in an chwa san du lo chan che chu swal zebruk inei aniang ti chongkam hi adong fo chin chu a chan chu ani fo renga ma se Chhanchhuahna ya ni lovin a Chhanchhuak tu tur te nuna zok po hian har sat na hi alo om ve fo chin lalpan Jenny si champui tura thumin pek ma thali chung chu kanin be pop renga phalna kan hu ve le chuan Jenny si le ama ompui tu Christian nu pato lam chu kanina kar top lam choi ron mang turin kan som ta a chumi zol kar chung chuan engtia be tur nge ti sha tuminal pa hne na ti tak setin ka zo china atopa Jenny si te ron thlen tuk chia chuan lalpan minon beta engma in ti angai love ti im ama faka che baibuk tur le a ming choi sang ringot tur kan ni chu taram hwai te chu ama la lo ching fel vekang dam thlap le re chapin Jenny si chuan hun shom tak paltlang le angai me yang ti hlau thon na nen kan in su alo thlenga lelpa shwaina ka don dang ka lo shil chuan alom lu tuklat lelpa thumin pek angin kan tia ani po athutia ma dinga tuk tenin Jenny si chu a thoveng tol mai a cham chung tur ni thum a top ni a chuan ram hwai ti boina laga changin a fi hlim ta fekani lelpa hi a tha a Jenny si chuan khathiang hun khir le shom lu tukha atwar thei to don lo ti a shia kanal pa hian ngila nein mangai na awanga te lul em ram hwai hno chwa rong bol na nei tur chuan dal pa shoi na she thei tura ti tak chada chongchai masak chul zia hi soi war to ngai na po ka shelo ram hwai hno chwa rong bol na reng renga chongchaya bulchan tur ti chu chiang sa ani tin an lo la ti lo ani chuan Chhanchhuah tura chu tu rong bol chin nge ani ama chongka nge in soi chhuah tirla bible ni suwa a soi ange in soi fia tirla setana hne na changa andon reng chu pai veka anin zom na zong chu chat vek turin shil ngal bokang che in chung chu hadam thak tak ni sela atlang point mei chha te chu an za omna atan ke kortlon haturin ka shil fo chen pindan chunga om zong te chu thutlenga ngil awa thut cheu hi a chaber chet o samnan li harwan nan a chathe tha thoa taksa in khoi vak entirnan dom be tlat ang te hi a chul lo ti ka mu chuak to
ramhuai te chu phuarin I thunun tur ani a chu ba ka Chhanchhuah tur a pawh chu ramhuai thunun turin shilro a thunun theilo ani chuan hno chhuat hnuwa ron lu le an tum hnuwa alo dang zo lo palang taksa in khoi hian ramhuai ho a chau phur thin awangin a chul bakin an lang chhuakin ti sa chak na kong khara hon pha thei fo shiak thi bak chu mi pa le hmeichhia in khoi lo tur ani ramhuai chuan an man thei a piang man an tumang ti hriat reng tur hurna le adik lo zonga mitha a hmu theina te chu ramhuai chuan ol sam takin a siam zung chin hetiang buaina tok lo tura thei to pa chan kan lak a chul ani hurna a thokchi ramhuai emo mi pat hmeichhiat na man achanga mi ko chhunga lu ramhuai ho hno chhuak tur chuan ramhuai pai tu an pui chau zelin buai pui tur mi pa hovin mi pa hmeichhia ten hmeichhia chuta atel lo zong chuan pindan chhuah san tur hei hian har san na tam tak laka aven hi mai ba ka Chhanchhuah tur mihring tam po na satakin a thoven thlak thin ani mangai na chuan aveng him thin ti kan bible in a soi kha sha reng tur ani ramhuai tam tak hno chuak tur adar kar tam tak man ngaya itelani chuan cholok toi inei nge tur ani bok tin mihring kha theng hil hau su ang che atak sai na sataka ator awangin tuiril an mamo hnema ha chol zeu an mamo bok chutianga ha chol lai ramhuai te lo thunun tur chuan lalpa ngen mai tur kan mihring chaklo na te hi a she thiam em ani hetiang huna hian chol me alova be ngar turin min phu chan lo ramhuai hno chhuah saka chunga khan engthil nge thleng ti ngai ven reng tur ani Christian chen khat ramhuai hno chhuahna an film khurlo awanga damdoi ina dalu ka nei nual to tlat ramhuai te chuan an chenchel mihring chu an chhuah san ma ti hlum tumin angko chunga na satakin ambe chin ti theng hil mi alo tur ani chumi ko chunga thil thleng mek te chu shat tir zel tur channel pa hne na di lang che ramhuai no chhuahna ka chan ma hian ka hma chon tur na chu shat chan ma sak patum fo chin kan na kan zo fel nge theina tur hun thol tak ruam man lok apoi mo tak set chin ramhuai te chu chum khata an chhuah fai vek lo chuan a cham bang te chuan an chian te kha an lu tir le anga a hma aya din mun har sa zo ka lu le mai a hlau om chin hei hiam beidon na satak a thlen du hle achang chuan Chhanchhuah me ka chu ramhuai ten a thot ti muangin amar phu an ti zoya ni khoshelo hiak po in an siam thei hetiang huna man ro changkai bera ka sha chu ring taka bible chhiar hi ani ramhuai ho ten chiang taka thumal tin an sha thei ngei na turin lalpa hne na chongcha in dil masa ang che thupuan bung som pariat achang hian ka chhiar chan tlang pui china helai thu te ramhuai hovin an hol he ramhuai man chu alo har chhuah ve le ramhuai te hau tur le ni khoshelova ron siam le an tumpu a do dal tlat turin shilang che ni khoshelova ramhuai in ala siam thei chung chuan aril ru ala zoi lutuk ti na ani ramhuai hno chhuah sak ani poina zalen rei theilau ramhuai ten anron beile don velia alo shiata alo do dal theina na Thlaraute thiang hlim ti warna chang tur dil chin turin zirti rangche na hau tak tak ane wangim chu tianga ti chu du po adu lo mai thei ma se am be du lova an ngai twana an thunun pe lo chuan ramhuai laga chikin an zalen tak tak thei lo wangti an sha thiam ngei turin shil bokang che ramhuai ma chon chung chang a hian lalpa ti dan hi kanen ton turani bible mun tam taka kan hmu danin ramhuai hote chuan a hun thlen main aron soi se do nem ni ti iswa an lo zot fo china a chan na chu ai ani fo ati dan kanen ton tur ani mitam tak chuan ramhuai ten an chen na mihring an chhuah san thoi theina na ron soi se turin vandir kote thu am pe fo china he ti dan hi bible a om ka shat lo ba ka vandir kote puin chu tiang thu pek chu an zom karing lo khop mai mitam takin ramhuai te chu khwar khurum emo shemhuna emo kal turin thu am pe fo chin hebraizia ka khan nakina vandir kote ro kan da rel sak tur thu polan soya ama ero chu ro rel sak theina chu tu na swal pu taksa kan la omla hi chuan ani lo mel enge mo chang chuan ramhuai lulu zwal te chu an chhuadu lo chuan an hun ma a shemhuna da turin pa hne na ka dil tur tho in ka vau chin ma se thu thuk na siam tu tur chu lalpa ani satana lal rama chuan rinom na omlo ti hi ril ruwa sha reng tur an ma ni zinga po hian thu nei na sang zo in chu in an in swal boy de reng chin mangai na omlova hwat na le isig na po anin kara an na sa hle hei hiam boy na ngai nom tak a thlen chok
meiche pakhat thuk taka doilama in hmang thin Chhanchhuahna beitu te zinga ka tel ve a darkar tam fe an hmang to atopa chuan ramhuai pakhat chau om to in an shet chawa ma se darkar khat nuwa po chhuak do lovin a changtlat mai si kong hon sak ani lo chuan a chhuwa thei lo thu a shil cham chi maya thurom pe turin minron ngen hi alo ni a hen ho chhuahna an Chhanhmai hiam pon lama changa ti boy an ni lo nan an pin dan chu siak noya an char tla tawangin an ngai dam pom puin ramhuai chuan dot a soi ni in kangaya ramhuai chuan kong min hon tira ramhuai dangte ron lu tir le atum ni tlatin ka sia ani amai ro chu lel pan satan lel ram in re bol dan min lo mu tir thuak to achangin he ramhuai hi a chanti aya chaklo aya chakjok ramhuai ten he mei cha chwa san hau lo tura an vau be ani ka ringkat maya ti chuan rotna ka siam ta arim ti zong ani chuan he ramhuai dangte soisak twar lova him tak helai mun a chwa san theina na ring takalal pa hne na dil sak turin ka ngen taloma lalpa chau hi ramhuai dot soipo mutlang theitu ani awangin thutluk na chu lalpa kuta kanda thlap ti hi chinsia a chakhop mai karot anga an hanti chuan ramhuai chu a chhuak rang khop mai thil engkim mutlang vek tu lalpa chu ringa ramhuai thila thutluk na pu akuta da fo hi apoimo hle fakna borwa ka hian ramhuai hi an chaw roi chin ramhuai ho ti chaklo nan chuan fakna hla sakte lom thu soi jong chaina te hi a thatle chu ba ka pathian thu thil ti theina hi sha reng turani bible chang te chu ari a soin share turani bible chang mun hi ramhuai in an tor thei me lo te chu thupuan bung som pariat babylon tlom tur thu le bung to ber pan hi le thar le van thar chung chang hi ani ramhuai ho thunu nana bible chang chhiar ringo tok chang po om ve thau Chhanchhuahna zong tu chu bible ka chhiar tir de nge chin chung jaina fakna le pathian thu te hi man ro poi mo le du tak ani chonghei mitam takin ramhuai no chwa do na chonghei chungchang hi a hnuai bible chang chanchan hian minzot fo chin mathai bung som pasari chang som pakwa changa som ni pakhat chumin hnuah chuan zeri de chu ashangin iswa hnen an lo kala enga tinge keinin kan hno chwa thei lo an tia tinani chuan an hena inrin tlem awangin ti takmevin ka shila cheu an chammu fangkhat angrin in nei chuan he tlang hena heta changin so ta som vain son ro in ti anga a in son mayang in tan ti theilo reng engma lovang ramhuai hno chhuana tura chonghei le chongchai in bot sai hi a hno chhuak tu tur le a hno chhuak sak tura tan apoi mo hle ma se hno chhuana tur ni cha emo a mani che a chonghei ero chu tha ka tilau taksa le Tharawa chakchul hunlai ani tlat a madar kar somni pali a changa somli paria chunga protein nga che atam thei angber ei hi tha ka ti hle ni tina lalpa min shwaida nang zela chonghei chongchai mangpo a kanim bot sai zel achul hun enge mobik entinan ramhuai hno chwa don chau kher lova po do theina eleni Chhanchhuahni hnuwa mitam taka thopui achangin lalpan kanchan pui turte laka do theina ne achul zia mi shatir na sa hle mai mitam tak chuan an ma ni chu omai mai chunga an har satna sut kyan sakvek turin an du chin sewa chu thanga o chu a ol sam hle kum enge mozat kal ta achang kha chuan ramhuai te hi an chen chel mishing ko chunga changa chhuak turin thu ka petame ulau ramhuai in a chwa san theina tura an ti dan tur ka zertir jok chin keile ka thopui midang te chu an ma ni kai shwai tu le pui tu kan ni deu chau chin hetianga an ma ni ramhuai pai te hno chwa dan ka zeti hian an hu zela ramhuai na lukhung to lo na tura invenan thiam jok ti ka mutlat entirnan thil pahni han soita ila marthai chu kumsom li vel ni in Christian ani a kanin ton ma kumruk vela khan iswa Krista apoma tun ma chuan Buddhist ani apa po Buddhist pui thiam thil ti thei tak ramhuaya changa damna po na sa taka mangchi nani a apa a han thi chia chuan apa ramhuaya chu marthai chuan aro chun ta vek mai ani iswa Krista la han pom tak achang che chuan a ko chunga ramhuai te chu ron che chhuakin ti hlum an ron tum ta a chu ta chang chuan anun chu ti re theile soi sak reng ani ringot mai ramhuai ti luina awangin chingal aina chu chuan a ti hlum si lo awangin voitam tak in ti hlum tir atum chin
Bible a chiar theilo tlat bok a chiar do na piangina kuchuram hwaina ron thununin a po thler tira chhuata a pai tir chin a pasal a marwala piang thar ve thonen swan voi tam tak Bible po an lei pha nge nge a mi chanhem ngai den voi tam tak no chhuat sak tumin an be to china ma se an hlo chamzel si hemi chungchanga a hnuk shat tuma lalpa karon atangin min shat tir chu marthai chuan iswa krista mingaram hwaite chunga thuneina ane reng chu mandana lazir ngai lo ti ani tlat pathian nia chuan anu pa in kan ina an lo kala kan jong chai hota a marthai chuan aram hwai pai te chu adu lo thule a hnol thu a puang chhuaka chuti rwalin iswa krista thil ti theina manga pe chhuak zel turin ka shil boka Bible ka pe a kolosa changa chiarchan turin ka shila ariya han chiarchan che chuan ram hwai ho chu ron thok le in Bible chu a pai le ta chhuai mai ari nge ya iswa mingaram hwai te how tura ka lo fui lai chuan Bible chu voi tam tak a pai manani fin na le chakna te pathian hne na dil mol mo chungin darkar thum hnuwa chuan ram hwai te na taksa an thunun chan dan te a she thiam ta ram hwai do dal dan azira ti chuan a thu hnuaya ada theita ani atira chuan ram hwai ho hawa do da zelanga ya wangin Bible chu toite te bak a chiar theilova akut le ke te ron thunun an tum ve chamchi boknen chung chu a khap thei hnuwa chuan a o ron thunun an tum le ta imbe na chu a hau tak hle mai ma se do thei taka kai shwaina hnuai ram hwai te chu a thunun thei ta nge a Marthain akut leke a ote athunun thei tak hnuwa chuan thupuan bungsom paria ta changa top thlenga chiar turin ka han ti ta a ramhwai hovin amale akut le a ote ron thunun tumdona a shat vele a chiar lai chu cholin iswa krista minga chuak thorin thu a pe a indona chu chan anita voitam tak ron ti top antum china ma se marthai chu het takin ading thata thupuan bungsom hni pakhat a chiar thlen phei chuan a chiar moin a ol sam hle to a bung thar ber a chiar me chuan ram hwai ho chu an chuak fai vek to chutia boina le har satna ommia lova thupuan bung to ber a han chiar chwa chuan lomin lalpa kan fakta ani marthai chungchang a poimo ber chu do theina ani ni khoshelova anti thluk chin awangin ram hwai ho chu athunun thei a in ring lova amai ro chu ama kai shwaina le ram hwai in rombe atum ve le a sha tir tura Thlarau thiang hlim dil na nen atopa chuan an che dan te she chhuakin iswa krista hmin na dang theita a chu a sha chhuwa ve le an chhuwa san angai ta ani mitam tak chuan ni khoshelova anti tuk chin awangin ramhwai ho chu an thunun theilo ti an shil ngei ang che hei hi a chan chu an ril ru an lo soi zoi lo lutuk wang ani Thlarau thiang hlim chuan an ngai thuana thunun theile turina chan puyang ti chuan ramhwai a ron che le don ve le an lo she thwai thei don ani hei ramhwai no chuak tur le an lu le thei to lo na tura thil poimo tak chu ani rini ve thung rini I kumsom paruk mi chuan an sikula pol pakhat azom ve theinan setana biak na a atel ve a chumin hnu tharuk na a chian chen khaten pathian hne na shwai han tum chuan ramhwai te chuan apum anon tina tawak mai ani a chian te hlau thong tu chuan kaushan kan to me biakina anon shwai ta ringot maya biakina anon zon lu lai chuan a che twara ake aleng hek boka amalama atla hlom thlora na tit takin a chele twara pastor le midang chen khanen kamboi puita a rini chian te zirlai ho chuan thilom da mi shi thuak pa chuan darkar enge moza chu na tia a che to thu an soitel boka tin tukin meya khan iswan he na in hlan ti min shil boka poimo masata chu rini ril ru hi pani phot mai alano panbuka wangina puma hanna chan sia khan a chi ai ngal tachin kanin ton ma chol kar ni vela chang khana pum chu anamaya a chan sha chwa tumin don doilama test shang antiboka doctor chuan chalo engma a mu thei tlatlaw chumi tu po chuan a pum chu aron na le a ni dang ain anazwal le ngala puan hu gadila rini mai chu ka hanshuk saka tui vote in turin ka shil ngal boka heng neu hian in thunun thei turin apui ve tlatani ama kan pui theina tur chuan a auto lo a chulti ka shila a han in thunun le thei hnuwa chuan a chenchin chu ama nge in min shil ta ni a pian tharna chungchang chu lal panchik le zwala ngai ven turin min shila
lalpa chu lal le chandam tua chuan alo pom chia lo ani ti kan she chuak le ta reng maya zirlai dangten rini chu chandam ani ti anrin theinan ama kal tlangin ramhuai na lo soi chuak mai alo ni zawk chandam na thu soinan minute somli panga ngot ka manga a chan sungun taka amit ka enin ramhuai chuan ka thu soi she theilo tura a thinlung ron dip dal atum fauti alang tlat ani chu tiang ani awang chuan ramhuai ho chu rini in ka thu soi angai thak theina na ngoi turin iswa krista hming voi tam tak thu ka pe ani rini chungchang imbe na liamber chu a chandam na thuwa ani ama nge yin ama du than na nge yin ama chandam tur le aswal na zongzong silfai turin iswa krista angen turani ti ka shila ama pui turin keini kanuma ma se dil na chu ama nge yin asyam turani inbe na chu andar kar khat emo a o a rini in iswa ming a han lam hlek apiang in ramhwai ho chuan na takin anrom be ngal chat zela na tilutukin achaw le vong chin ramhwai ho kan hno chwa sak mai lo chu mak itimai thei rini chuan a chandam na tura be chu a huam angai tlatani chu ti ani lo chuan nakin luka ramhwai ron lu chil le antumin andang zo lo mai ang ti Thlarau thiang limin min sha thiam tir me khlom ani na mangin andang theilo ti an han sha chuan chong chhuak lo turin an ron be le ta kan chong chaya lalpa fakin hla kan sa a ramhwai chu iswa mingin kam phwara atopa chuan rini chu a chap chhuak ta o lalpa ke mi swali min khongai ro email ma se ta chi bai ka buk reng lai po in engtin nge min chandam tura min phangai thei o lalpa isu ka ta ni thi ti ka ring khongai takin min ngai dam la ka swal na zong min sil fa yang che ti im hei rabi ma saber chu ani rini chandam ani hnu chuan kan han chol ri a darkar ni chungin dona kan man ta khan ati chaw hle ani ti ka shia a mai ka shuk sak le a in tur ka pe boka minute somvel kan chol ani ti chuan ramhwai ho te chu iswa minga ama chwa san tura thu pe turin rini chu ka han shi le ta a darkar thum chung in be na hau tak zet kan ma chon le hnu chuan ramhwai te chu an chhuak fai ta feka sumi rual chuan ana zong po are ngal fek mai rini chau ani lo kan vai mai chuan kan chau tak set ani mi ramhwai hno chuak tura puile zirtir na hi nu anaw nei tur kan lo fuya kan lo champui nen hian inang hle in ka sia an pahnia ta na ha thlak em tlatani thok khatlai phezulal pa ne na rem ti zong ani chuan rini na azia theina na torpui kadila ramhwai pai ve ni lovin ma se a theilo chu tyang ani chuan in thada anga ramhwai ho an chhuak fai vek lawang ti in min chang tlat rini chung thobi ka chuan ramhwai an chhuak fai vek theina tura beitir tu atan nat khalal pan rem ma ti ani rini chuan ramhwai ho lut le tu lo dang turin tharuk chung abeya ma se ama champui theitu tur krista una chatak tak anei hlawa ama Chhanchhuahna achanga athil tonte wangin ramhwai ho dan le lut lo tura lo dan dana thiam pha ani a chandam na chandam po chin chha tlak tak ani ti chu soipo angai om love tleirol ka ton to zinga chuan rini hian a chandam na hlut ber hialin ka sia tuna chuan azalen na chu kum atling to a hlalpa a chang ve zelani mishing ri rupiam pui in khongai na hian mi te na na azia theina na lo pui zung hi kan tum fo chin an din mun chalo achanga an chwa tak nan ni si lo hian lalpa hian har sa taka kan nei thil chu ol sam taka kan nei ai chuan kan hun chok dai ti asia rini chuan ramhwai hovin an chwa san nan na satakin abeya an lu le to lo nam po thei top a chwa reng ani shiakman ramhwai hno chhuahna hian shiak thi hi achangkai hle ramhwai zinga an ho tu shang pualin shiak ka hnoi chen Thlarau thiang hlim shwai dana ain ngal bera ma se he man ro changkai takhi mai hau suang che chongshad lo hian ramhwai hno chwa chungchanga har satna athlen fau mai voi tam tak pentecostal koshana hian chongshad lova aron chong chwa to chuan ramhwai na chwa san to an ngai fau chin anti swalian tak ero chu eng Thlarau nge ron chong ti an fia lo chin hi ani an hno chhuak tu te bum tumin ramhwai te chu an chenchil mishing kal tlengin an ron chong chhuak fau chin mitam takin a filim to ti shiat na chu Thlarau thiang hlim adonga chongshad lovin aron chong chhuak ti min shil hi ka tong nual mai
ramhuai no chwa lai hian ramhuai na tho atamin bum tumna atam china wangin tu ma chong shat lo mang lo turin kangen chin a Chhanchhuah tu te zinga pani pathum chong shat lova chonga tu manan shilfia si lo hi ka mutam hle mai Thlaraute thiang him chong ani lavaramhuai te thok tu te ti boina na anron chong ani zok fau hemi chungchang a hian lelpa ron fo wangche mase I thopui de chu ishe chiang viawa lelpa an din na rin helna inei mi alova an chong shat lo man chin po ifia to a adik ti chiang ani lo chuan ramhuai no chona a chong shat lo an man na telve lo zok la ka du ani zona ka don fo chu ramhuai in sap chong an thiam vek le vek lo te nam sang sang chong an thiam le thiam lo te hi ani ramhuai te hi an fing khop mai chong zong zong hi an she thiam vek theya an lo she thiam lo ani point Thlarau thiang hlimin a shilfia sak ngei ringang che ama chu a no chuak tu ber ani si a doilama in mangte ramhuai pai no chua van duai thak takin doilama in nam hnoi mitam tak chuan an har satna changa le chuak turin iswa krista thil ti theina chu an du a ma se ramhuai thil ti theina an ne zong zong chan vek ero amphallau doilama in nam hnoi to te ko chunga changa ramhuai no chwa don chuan ama sabera kan no chwa tur chu Thlarau Khawvel ne na thlunzom tu thil ti theina ramhuai ani ti shil tlang hal hian kan hun le tha tam tak kan hum pha thei ti kan hu chiang hle he ramhuai hi a chwa ve le doya changa an thil ti theina an lo ngal don ti kan shil fia ma sa chin mi chen khat Chhanchhuahna du tak tak lo le min bum tuma min pan tu te chuan chu ramhuai kher chu kan be ma sak ber tur ani ti an sha vele an galbo thwai chin a chan chu ramhuai tel lo chuan an Thlaraau Khawvel an thunun thei don lo ti an chian em wang ani helai taki ramhuai no chuak chin te point an shat mai fowa chu ramhuai lu na kong khar chu khar ani velo fo chin chu mi so khok chu anasa du khop mai setana le ramhuai te khan khami kha an soi side an tere theizui chiam chin hemi ti fia turin entina bung somparuka khan kan tarlan to kha doilama in mang chin chuan ramhuai an nga tlang pui ambial huam chin big angzela no chwa hi ol sam berin ka shia chumi huam chung a ho tu ber chu a chui shwai te chwa pui ngal vek turin thu pe ila chung bial sang sang te chu pakhatna mi tu po doilama thuk taka in man to chuan setana tang khong khar in hong sa a om ngal zel he kong khar chung ril ber hi chu ramhuai lal tak setana fa patia in chalin a hon ani heming hi chu aram azerin adang lam ve thau chin an tame ma wangin an ming ziak vek sen po ani lawa ngai tamai la an na tho dam bila an ming kau mai kha an chunga thune na kan lek theinan ato kani he gong khara hian setana po alu phal sakani a ti chuan mi te ko chunga lutin an tak sa che zia le o te a man sak thei chin ani pani na abial hi na chu mishing Thlaraau ani hemi Thlaraau pum pui chunga hian ramhuai thil ti thei tak mai a oma he ramhuai hi atlang puin shwai tu Thlaraau ti ani ma se mun sang sanga an ming kau da nei nang fek kherlau man chana chu eleni shwai tu Thlaraau ani Thlarau wa hian pindan pathum ma oma chung pindan tina chuan ramhuai engemaw zat a ho tu big pakhat hnuaia anom cheu thei ani chung pindan te chu chhia le tha shat na conscience mind lalpa sha theina le a om puina sha theina intuition pathian chibai kan buk na worship pathumna minung soul he hi pindan sang sang anga chen thei ani le a apum pui chunga ramhuai ho tu chu thil ti theina ramhuai ain ti deuh ber chin bung som parukna changzokin kan tarlan to kha minung chunga pindan paruk zinga ma sa pathum Thlaraau thunun lam a hoya harfim shia conscious harfim lutuklaw subconscious le engma shelaw unconscious adang pathum te chu du thlan theina will ril ru emo ngai to na mind thinlung de dan emotion te anni henga po hian a chenchil tu bi gram hwai ho tu lu le a chui shwai te anom cheu thowa palina a to ber chu ti sa taksa ani atlang puin taksa chunga ramhuai ho tu ber chu thina ramhuai ania yagok ate angkha ani anchak ema hun rei lo te chungin an lu chil mishing te chunat na mangin an ti hlum thwai thei chin lalpan adangani ngot lo chuan taksa chunga bel sang sang te thwak brain te ti sa taksa physical body te impol na lam sexual te na chen theya he impol na bial bi karam hwai ho tu lu chuan chu kong khar chu sate le ramhuai lang te ta na hon sakin
chu mihring ne na mi pat mei chiat na mana pal sak thin ani heng ramhuai te u chuak le her taka in ngai na man kholona changin mihringa an lut ber thin Bible mun tam taka hian heng achunga kan soito te chungchanga ziak na a oma kantana thil poimo ber chu hei hi ani Thessalonica thon khat bunga chang somni pathum tin remna pathian ngei chuan in pumin ti thiang hlim cheu ro se tin in Thlarau le in riru le in taksa chu kanlel pa Iswa Krista local huna chuan soisel bovin apumin hum himin omro se hemi chungchanga sha thiam lo le sha chian tu nei chuan the spiritual man watchman nia ziak chiarla hele khabua hian chiang takina zia kani ramhuai lan chhuahna te ramhuai no chhuah chungchang sha thiam tok lo fo le ti swal tam na ber chu hemi chungchang hinin ka sia no chhuak tu tam jok te hian ramhuai chu an no chhuah ma ronin lar turin thuam be fo chin chu tiang chu Bible la be chan tur ka mulau chu mi kal chia chu ani zok fo iswa po khan voi khat cha ramhuai minga zota sumi chumpo chuan ramhuai na lo biak masak zok wangani chu ramhuai noya kha ani a mundanga chuan kandal iswa khan ramhuai te chu lo ngoi turin thu ape chin abe du ngai lo ati dan hi kanen ton lo chuan mun lo omading mai kan ni Chhanchhuahna na tok tu tam takhian Thlarau Khawvel ne na hanin dorvel hi nuam an ti in ampur chin hle maya ramhuai hambia khanuam an ti tlat ma se sutia an ti chuan ramhuai zol na swala an tlu ti na ani kampathian hian mi te chu ramhuai ne na in biak aphallo ramhuai ho chu an fingin don mangvek an ni si a an chapau theina tura mi te han cho kwalvel hi an thiam khop mai ramhuai no chhuahna tlukna hlo omber chu chapau na hi ani kan thu pek nge ya ramhuai an han chhuah zet chuan theidaria va in shiata phurhruai a ol khop mai mani loka khan pastor pakhat avoi khatna ta na ramhuai an ho chhuah nu lokin kanim bia a hetiang reng a thil ti theina na sa kala tong ngai lo engma hian mindang zo lova engma hian min ti hlau bok hek lo ramhuai ho chunga thu nei na pum hlum ka nei ani ti in minron shila athu soya chang chuan setna thangka ma apen lu reng to ti ka mu thei mai a chapau chan tlat to thil ti theina chu ata ani lo lalpa ta ani zok iswa po khan azirtir te kha film khur turin acha ani lukabung som chang som hnia khan nima sela ramhuai te in thu in anoma wang hian lom su wana in mingzia ka nia wangin lom jok ro ti im ramhuai ne na imbia khian chapau na thlen thei mai ba ka thilpoi tham tak a thlen thei bokani Chhanchhuahna thok tu chen kha chuan mi kho chunga an lu dan shil turin ramhuai chu voi tam tak thuam pe chin enge a changkai na Chhanchhuahna thok tu ten an lu dan an shat lo na turin thei top an chhuah anga dot an soi reng mayang pastor chen kha chuan ramhuai te chu pathian lal thut thleng ma in lan turin thu am pe chin ti min shil boka he hmuna hian ramhuai te chuan dot soi thei lo tura an ngai awangin chu tianga ti chin chu an ni hei po hi Bible mebel turan shilo thu puan bung som pania chuan setana nge chu pathian ma a dingin diklo takin pathian mi te a hek ti a chuang jok ani setana me upo pathian thut pha ma adinga dot a soingam chuan engwangin nge ramhuai te chu dot soi lo tura kan ngai ngotang ramhuai te chu tu te nge an ni a engtin nge an lu ti kan shedu ani chuan Thlarau thiang hlim hlena changin kan she tur ani ramhuai zong hi dot mangvek an ni ti ka soinon le du a dot le a chuan ramhuai zar bai chungchang hi ani a Iswan ramhuai hote ronin lar chuak tura ashil na Bible chang ka shelo ka ti to kha ngoi tur le chuak turin thu ape fo chin zo ka Chhanchhuahna thok tu te hian ramhuai te ronin lar chuak turin thu am pe fo chin chu an chuang nge ni ti an sha thei dan ni in an ngai tlat hei hi an ti swal ani ramhuai chu lowin lar chuak tura thui pek vai chuan adu du ti turin phalna ipe ani zok an bum theilo che ring su chuak angai in lan tir nan an chen chil mishing chu an khu tir theya an chuak ang taka lan na turin thil dang an ti tir thei an chuak nge ani ti she chiang tu chu Thlarau thiang hlim chau ani
ama chau chuan ramhuai chu an chuak nge chuak ro ti a hrilh thei che alan chhuah dana ngot in ngat ani chuan iti swal thwayang chuba ka ramhuai chu ronin lar chuak tura thu i pe khal a chen chil mihring tin a theina rem chang i siam sak ani ramhuai no chuak tu in an chan chhuah tura hna hadam takin omla ramhuai chu an du duin omtir top ro ati live video thalaki ka hmuto an vati swal te lu lem engtik lai nge ramhuai te chu an du ti lali swan a phal sak to le heta po hiam bible be chan tura omlo hetiang ti dana wang hiam mi chen kha chu dam do ina da lu an ngai pha hial chin ani ramhuai chu no chhuan na hmuna khan han chhuah zelen meila chu no chhuan ni ma nge ya an chen chel mihring chu ti hlum an tum nge yang nang a thok tu chuan ramhuai ten an ti chhia tur tam thei ang ber chu dan tumin i bei tur aniang chu hetiang rong bol nei chin zong zong te ka chau du ani mi in ramhuai a pai nge ani ti she tur te ramhuai chu tu nge ani ti she tur te an chuak nge lo ti she tur te chuan alan chhuah da nem ni in nga don chu ti ani vai chuan he rong bol na thok tura mamo lel pa ne na in lai chin na cha i nei lo ti ka shilang che hu hauzinga ramhuai no chhuah ramhuai no chhuah rong bol na nei chin tu te zinga hetiang hian war hle hetiang ami puino puizinga ramhuai no chhuah chungchanga be chan tur bible chang hi ka hmulo le boka iswa chwa mi mal tin hi mi mal an niangin a tho sak chin adik tak phei chwa mi puina non chim mai na lo no chhuah sak diam chin marka bung kwa chang somni panga tin iswan mi pui an lo tlan khom mek a hmuin ramhuai bol hlo chu hawa hena nang ramhuai chong thelo le bengong thu ka pe a che chunga ta lo chuak la lut le to su ati a mi pui ron thlen ma nge ya no chuak man turin la li swa chu a man mo tlat munom siam turin alo kalo ramhuai ho ero chuan inti lan sar hinuam anti mangai na chuan a hlia khu chin engwangin nge Chhanchhuah du tu chu mi pui ma mual phau tur pumpel dan kan zo lo te lulang tin hetiang a hu hauzinga ramhuai no chhuani na hian do sana lon tira ramhuai hming sei tak soi chhuaka ronin lara chuak hal tura thupek chu ti dan tlang lon tak ania shwai tu chen khatin ramhuai keimi chu ronin lara chuak hal tura thu ampe ngei po ka sheto thlir tu mi puizinga tu emo chu keimi a lo changi mi te chu ron that ta mai se engtin nge anti angti ka ngai to ani ronin lar chuak tura thu ampe khian chu tianga chet phalna chu ampe ti na ani chu tiang rombol na zinga engzat hinge inti ro puina le chi aina mai ni angle ven him lo piang thar lo le no pang om ve te chu engtin nge ni ang mi pakhala changa ramhuai ron chuak midanga lu le tur chu engtin nge an danang eng ma in pathian dar rama chuan engkim hi fel takle mangai na ne na ti ani chin boina pathian ni selova iswa chuan mi te chu mi mal anni na ang chhavin ador chin ani kha ati dan kanen ton lo chuan azirtir dik ta kan ni theilovang thalak na le tape recorders ramhuai no chhuah lai lo la khi apoi hle in ka sia ama sabrin an Chhanchhuah mishinga an hmangai na le hlia khu na chu khonge a omta apani na chuan ramhuai in larna von channa turani chuan chu tianga in larna hun tur ramhuai ho ipe ka wangin pathian thu kai shwaina ikal ti na ani ramhuai ho hian lan sar hian du zong takani awangin thunu ni harsat khopang tin thalak na le tape recorder te hi an lom hle iswa le azirtir te le pathian mi thiang hlim te pokhan heng banwa te tel lo hian Thlarau thiang hlim thil ti theina mangin kha le chen kha ramhuai ho an lo ma chon to chin mi chen khat hok dak na shai pornan ringota kan Chhanchhuah mishing kan phal rai chu kan phal lova a hlok na po ka shilau kan thil ti apianga kan dal pa ro pui tak kan chandam tu le ho tu pa iswa Krista du dan ni zel theinan a hnena I intulu zo kang u enkol zuina atira ramhuai no chwaringot ain ron lut le to lo tura dan hi alet sarin har sa zokang a Chhanchu no chwatak ramhuai khan ama aya chak chhaw pasari dang vasom khomin ron lu le antum don wang ani mitam tak chuan ramhuai chensil na achanga Chhanchhuah an ni to chuan indaw na chu zo to a an ngai china ma se bulchan na chawani ti an han sha chuan an be dong chin chu aya poizok in thiam lo na satak an nei bok chin indaw na ampal tlang me te awang chuan ti swal enge monei ni in anin ngaya tin ramhuai te chu an lo chuak fai vek lo ni te po in an ngai twa chen ramhuai no chhuah an ni hnuai in dona thleng zui tur te chu an ron thlen hmai lo zir tir lok that pau le ramhuai lo lut le tur dan na konga an hlo thling ol samang
ram hwai ho chu no chwa an ni hnuwa an lo lu le to lo na tura chan kho tlat har san na lai ber chu ril ru thunu na hian ani bung som panga academy chungchang hi kim sang takin tarlan ani to kha in Chhanchhuah te hne na chuan in hno chwa to ram hwai ho chuan an chen chel laia an ti na dan emo an taksa an che dan le an ril ruah na an tho chin dan ang thovin pon lam atang poin an ron be an tum dan tur te hi zetir nge nge tur ani chu tiang ang thil an sha vele emo langdo nanga an sha vele ram hwai te chu an hau chin tur ani ram hwai te hian an ron lu mi alo poin ron lut le to ni om taka lantir an tum chinang heng ram hwai changa ngai to na te hi adik nge ni alo pom tla ti ro chuan an ron lu le aphal ti na hani don ani Christian kan ni na kan ke pen reng reng chu rin na in ngat tur ani ram hwai chen chil mishinga chu Chhanchhuah ani a chu ta om ve zong zong puin lung rwal taka Chhanchhuah pum hlumani ti thamwan na an nei chuan ama nge po in adik ani ti rin na in apom tur ani Shwai tu ram hwai lo nei to chin te chuan an ril ru man an zir le angai do na ril ru bun rwa le chu tiang lama lo in mang to chuan eng huna po engang din huna po ding sela an ril ru da ro an rem ti tur ani to lo an lo da ruak ani hlau chuan ram hwai ron lu le na turin kong ein hong ti na ani do na ni ril ru hi ti sho lang dewani a man lo lutuk chuan a lo nem chin ril ru soi zoya han man thar le chu ti shol nem to han soi zoi thar le a sil chup chin ang tho hian an ve chin shwai tu Thlarau ram hwai nei chin te hian eng tiang an na sign nge an shwai tu Thlarau wa an lawin ha to po an chi chin law an shwai tu Thlarau no chwa ani hnu hian chang khat chuan arya vin ken sha emo thil ka shereng theilaw emo ka ngai to a chalei theilaw ti te in an phun noi fo chin mishingai chuan ram hwai te chuan fing zo ka chu wang chuan shwai tu Thlarau nei te lo te chuan eng emo chen chu an mol pha theyang chu an thil sha na bul ber an hlau to si chuan ma se Thlarau thianglin fin na ro pui tak tuna hantana man theilo om ta han sowa nai thei eng ram hwai ma om lo ma ero chu Thlarau thianglim chuan fing om taka kan lan pha na tur thil min shil kher si lowang ril ru soi zoi thar le na chaber chu Bible chang von hi ni Chhanchhuahna chang to zong zong te tan chuan Bible thu von te hi ti mak mo ani tin in tha da tur hne na na a chat em awangin Chhanchhuahna chan ma po in a chu hle mitam ber tan chuan Bible chang von hi thil har sa takani ti dan chade umai ka chang kai pui em ka han shilang cheu Bible chang von dan ol samde umai a oma I Bible chang von tur chu lekha them hlai de wa bung le chang nen jak chhuak la a chabera chuan chum khata chang ni chang thum aya tam lo ni se ti chuan ring deuh takin chhar lo la en lova I soi thei thleng ni chhar don nia a hun ro thua chuan I rem chan dan milin ni mai se ke chu ka sam chen ro nan jing tinin minute som ni vel ka mang se china ti chuan ka Bible chang zia chwa sudar thalanga ka bela sam chem ro pa in ka vong mai chen ti chuan a ri in en lovin voi thum I soi chwa thei thlengin soinon mai ro entinan Chhanchhuahna bung thum chang som paruk pathian in Khawvel hmanga ema chuti chuan a fapamal nei chhun a pe a ama chu tu po a ringa piang am boral lova chatwana nun na han nei jok nan he Bible chang hi ini tin hunra ta khan han soide kartin chang thar bel zela rin om taka ni tin thathum chung I von nga chu kum khwa in idil ruwa a bet to ang mi pai ni chuani in met chin mai theya chu hun chu Bible chang von nan mang chinang che ril ru pek ngai lu tuk lo ni tin ti tur zong la chu mi pa chuan Bible chang I vong chin don nia thleng sil pa te po in anima na hun rem chang I she theilo ni chuan lal pa ron mai ro chung Bible thote chu Thlarau thianglimin ingai to na voi tam taka ron sha chhuat tir fo chin se ti I she thwai mayang New Age zirtir na te tela riru bunruak to chini lo ni chuan hetiang thili chu har sai ti hle ang ma se be aman hla nia hetianga iti khan rom bung som pahnia thupe kan hmu kha iti hlotling ti na ni in thoina nung le thiang hlim le pathian lom tlak ni turin in taksa chu in hlana ka nge na cheu chu in rong bol na om re ani he Khawvel dan hianom sula pathian du zonga cha le lom tlak le chat fam kim chu in shat fia theinan in ril ru athara omin lo dang lam zok to ro ti im sam number za som pakwa a hian thuron fing taka oma
sam number za som pakwa chang kwa le chang soma khan tleiro lin engtin nge a omdan ati thiang hlimang I thuang zela a omdan veng tha in I chunga thil ka ti swalo nan I thu chu ka thin lunga ka khol khoma I thin lunga pathian thu I da that thei dan chu I von hian ani ramhwai no chwa hun wang lai tak an vaya chwak tura thapui han tho hun lai te hi atu ate tan po achau thak ema no chwa sakatan le a thok tu ta na ha thak tak se chinin a nu thleng point an taksa ngong anei fo chin ti sho le ru chuk to lai te hi ana chem chum chin Chhanchhuahna chu hau tak tak le hun du rei tak ani chuan Chhanchhuah chuan khuma ni khat emo ni ni emo ha chol amamu ang taksa chakna lam egin tampoi mo ja hi ka soi war tok thiam lo bong sa emo beram sa emo ni khata voin ni engmo ti chung chu an ei turani vitamin chachi an ei bok turani abi takin phom som mai meya lowin ei por chin an ni phei chuan Chhanchhuahna na thok chin ring tu chu mel mapa thangkam chau lutuk na ok lo tura film khurangai le ramhwai no chwa hi man mo thak lutuk a om khat viau ramhwai no chwana hun I siam don chuan a hnuwa I chol ha dam theina tur hun ol siam tel chinang che pathian ni zan rei tak thenga ramhwai no chwa atuk jing taka thoa na thok tura kal le ngal ngaya hun man te hi afin thak lem lo hle thok tu ten hemi chung changa lalpa shwaina an ngai tha wanga an nat pha hi kamutam to hle mi apian tir emo anau panlai changa ramhwai chenjil to Chhanchhuah ani chuan an Chhanchhuahna po hune mo chen chu midang ina hen kol zuya chul chin eleini kha endirnan han mang taira apiana changa ni re lote eleini kharam hwai ina chenjil ngala saltan te Swaziland tuina local ti kha longai thato in karinga khata khana piana changa ni re lote athi sen manga setana hena shal ani kha ila shia anga khati rual khan ama aram hwai tam tak da ani ngala heng ram hwai ti hena chan chaudan anti boina sa hle aril ru chu voi dwai lo thunun sakina taksa po an du zong ti nan an mang fo chin hetiang ram hwai paina satak an tun manun mandan po shemu mal lo hi ka tho puinwal to ani Eleni Chhanchhuah pum hlum ani zana chuan kan hokonga Eleni chuan min en renga ente magriavin ke insia ke ma hi ke insia tak tak lo ni ten ke insia atia atuk zinga han tho chuan no pangchia angina omta tlata a chandan tur le ma chon chauzel na turam hwai hovin an lo hu be saklat te chu aron pal chauve theina dal pan chu tianga a om chu aremti ani ama son chaudan chu achak em na chungin ngaya ole na tur chuan thlathum kan mang ani heng hun lai hian lalpa shwaina chang lo ni la chu eng tin nge ka ti ang ti po ka ngai twa thiam love no pang puitling en kultur ka nei ta thut mai sia ma se lalpa chuan eleni chu ano pan lai a ton be lo mangai na le lalpa chi na tur borwa ka a chan len theina hun a siam sakti min shila heta chang hian mi anno sen lai changa doi Khawvel lawin nam hnoi to te chunga hetiang thil thleng hi ka hmuta fawa a mishinga zir chuan adanglam na chungin anno pan lai changa ram hwaina chenchil reng reng chu an mi zia khoye molai chang puitling tok lo a om tlat chin hemi insiam chat hun lai hi hun har sa takani awangin pathian mi te hnena changa hmangai na le khongai na don an momo em hun ani chung mi te him na tura chong trai sakle an ai o a din sak chu an ma ni jan pui tu mo phurna hani atlang pui thu in an pui tlina lalparin chana an din thei ma chu ramhwai in anon be na te po lalpan alo dan ker sak chin ni na lang hei hun poi mo le hlut tagania he hun har sa tak am pal tlang lai lo chan pui ke ni he tiang rong bol na nei chin tu te mo phurna lian tak ani mi te hian aser nung lai soi hi han du lo china ma se adik tlat si doilama kumtam tak in mang to te chuan ser an nei nge yang heng te hi an mishing ni phunga te an sak lo na la ya te aron lang chhuak chin an ser te chu nuna abeta an zinga rong bola an ma ni mangai tu chuan chung ser nei tu te chu dem na tel lovin an pom tur ani mi ramhwai in rei tak lo chenchil to chu adam na turin hun rei tak angai chin tak saril rule Thlarau engkim mai chu ti dam angai ba ka ramhwai te an chhuah hnu chuan siam that angai chin he hi zan khathil thuwa ti fel mai theilo tor shom tak ani chin keini Chhanchhuahna na thok tu te hian hetiang hun chung zonga mangai taka kan engkol theinan khongai theina chuang liamin beturin pathian hena kandil tur ani a shwaina le a finna chang turin lalpa kanin khat fo tur ani
Galatia bung ruk chang ni in rit phur te chu in chhok ton rau chu ti chuan Krista dan thu chu in zom ani ang mangai na le ngai sak na le phur rit phur sak hei hi Chhanchhuah rong bol na humzia chu ani ber atang kom na hele khabu hian thupui hau tak le rit tak tak aneya heng in thu sha thar zong zong te hi engtia bo zui tur nge in ngai to nge yang ti garing hlel lau ole ahma saberin hei hi kan she tur ani lukabung som chang ni changa chang thum tinan hne na bu seng tur atam hlea nima sela thok tu te han tlema chuti chuan abu seng tura thok tu tur te tir turin bu nei tu pa hne na chuan ngen rau hun hununga kan cheng tak mewa kan lalpa local le na chu anai to ani Thlarau bo chiar sen lo te chu du thlan na ruama an om meka setana le aram hwaite dozonga ma kan lak lo chuan chung nun na hlu tak tak te chu chatuan meidi la an her liam do nani he sengkhom na thok tu ni hi du angem chung kong bo mek te chu lalpa minglama chandam an ni theile Chhanchhuah thei an ni ishil lo chuan engtin nge an sha theyang du thlan na ruama changa shem hun lama an to liam tur chu I thlir ngot thei don em ni ro rel na thutlenga chu Krista ma chuan shem hun na liam ta te chu bu seng tura impact thei lo awanga chu hun na liam ta an ni isoi ngam ngutangem rombung som chang som pathuma changa som pathum tu po lalpa ming lama piang te chu chandamin an omang ti ani a ani le anrin lova chu engtin nge an lamang athuan sha lova chu engtin nge an rinang thu shil tuam lovin engtin nge an sha tang tir an ni lo chuan engtin nge thu an shilang thok tu ni I huam phot chuan tir in nge yang rombung som chang som pangan chuan tir an ni lo chuan engtin nge thu an shilang ati si a he bu seng khom na na hian taksari ru le Thlarau tor na te anasat em wangin lalpa ko dik tak kani lo chuan kan ding zo lawang arong bol kan du thulal pa hne na kan thlen tur ani nge ya suti rwalin min ko chu chiang taka mi sha tir turin kan dil bok tur ani lalpan lo bu seng na hmuna min tir nge ani ti chiang taka shat na kan ma mo tlat ma se kan ti fiam theilau ko kan ni to chuan thu kan oi tur ani lukabung kwa chuan tin iswan hne na tu po leile na kut ngata hnung lam en chu pathian ramami nitlak ani love alo ti a lalpa ko na hnol hi thil na mai lo takani kan hnol ani chuan pathian lal ramami ni tlak ve lo kan ni ti iswan asoya tin he bible chang tarlana hian kan lalpan soi atun ber chu thoina ni in ka sha som te chu tam tak an ni a thlan te ero chu tlem te an ni ti in mathai bung som ni pani chang som palia alo soya tlem te chau thlan an ni chan hi tlem te chawin thu anoi wangani thlan te chu thoi te kha an ni tin samuel pakhat na bung som panga chang som ni pania chuan ngai te in thoina in thoina chu a thazo ka alo ti ani lalparem ti zong ani chuan thuthlun pui tur che in ngen la ma se lalpa ne na thuthlun reng reng chungai jam su thina le nun na thuwa in do kan ni a kan du takte keima ni nun na le Thlarau mai ba ka midang tam takte nun na le Thlarau po hlo mai theina hmuna om kan ni si a Thlarau hian nangma a engang che nge hlut na anei in chung konun midang chim buai lo te kha I chan pha ngamem imwal phopui ngam do nem ani lo le Thlarau pakhat chau po Chhanchhuah ani theina ni nuni thap ngam do nem min chandam tu du takin enton tur min hu chhia bak thil dang kan ti thei do nem ni kan hmalama hian hun thip taka om lalpa hian a local le ma hian America le Ramzalian mun shang shanga mundanga akau shante then thiang hlim na hi ti du da na manga achan nge karing tlat ani thim na hian kan Khawvel hi atuam chakher mai Bible in alo soilok to angin setana chuan a man ron nu nungte rem khomin Khawvel hi sarkar pakhata da atum ti politics in lum le vela chang hana shat le to mai mi pakhatal hena chanchin tha kan shil apiang inemo pathian thuzia kan sem apiang hiam mel maparam chunga bom kan kam tinani hun hununga setana chet na hi atana chet har sa thei ang ber turin ibeyang u aram lak tur zong zonga bom ilo kam ru fekang u setana chuan hlauna mangin ti shom che atum dona lotlin tir su hun har sa tak tak ma chon tur kan la nei ti kan shia ma se karil ruwa hlau thon na aronom piangin hlau tir turam hwai chu iswa Krista mingin kadau dal chin heng Bible changa ti hian het takin kading tlata ti
Timothea thon ni bung kha chang som pani karina chu ka shia anena ka koltir chu minia tan chuan avong tha thei ti dik takin ka sheboka Psalm number za som thum paria chang riat lalpa chuan ka chungchanga ati tur chu a hlenang Pathian na kathil koltir poimo ber chu keima kani katana athil tum chu ati hlotling nge yanga hun top athlen ma chuan athu hnuaya nge takin min kolang ti karing top mai setanan karirwa hlauna le rin hlelna da ka phallo nge taka ka din theina tur le ti du da na engpo twar do nila kalelpa du takle min chandam tu Iswa Krista ka phatsan lo na tura chakna min pe thei turin ka pathian hi chak tok ti ka shia herin ngamna nei chung hian lalpa ka na ichhangang u joela bung thum chang kwa chang som le chang som pali hi lo chhiar lokila hei hi namjinga puangula hindo na buat sai ula mi chakte chok thau ula hindo mi zong zong te lo nai sela lo chhauro se in leile na morzum te khandaya cher ula in thei kung a chumna chemte te chu feya cher ro u mi chak lo poin ka chakani ti ro se mi sang tam takte chu Jehoshaphat ruama anom khoma chu ta chuan ani lalpa ni lo thendon tin luka bung som chang thum kal ra u ngai te u jingte jinga beram no omangin ka tir cheu hi pathian kampa chuan afapal mal nei chhun Iswa Krista kan lalpa mingin ikepen tina shwai zel chero se lalpa isu local thwairo amen